hering nun jin kong kan zo mek lai hian ringtu thatak tak te chunga tawrhna lo thleng thina wang hian pathian laka hel tlat pathian mangai na ringlel pathian laka beidong to beidong mek le lola beidong tur mi engza tak omang mo Bible chuan zohana thon khat bungthum chang khata ngai te u pa in min mangai na chu avana sa em pathian fa te min vo ta khi atia pathian hian min mangai tak zet ani chon ngatinge ringtu te tor hi aphalle ngatinge ringtu dam takin tawrhna an machon mek lai hian mangai tu pathian hian engtin nge a en liam mai theizok hetiang hi emni ni don pathian mangai na chu kan du wang po ni mi lovin pathian in min siam ngota chu wang chon pathian hian thataka min en kol hi aba ani pathian hi ron tong chuak se ron in soifia tal selang chuan engkim hi kan that hiam vek mai tur tia tawrhna awanga ring tu beidong aw o engza tak hriat tur omang mo khovel om tirata mishing masa siam an ni china ring tu te chunga tawrhna thlen tir hi pathian tumlok sa reng emni Bible chuan mishing tele thil siam dangzong song chunga pathian ngai dan asoya Genesis bung khat chang som thum pakhat pathian in athil siam tin reng chu a ena ngai te tha ati em ati in mishing masa te suala an tluk ma kha chuan athil siam chunga pathian alung oya an omdan ka tha ati em ani nima sela Genesis bung thuma kan mu angin mishing masa ten pathian thu an oi tak lo awang khan he khovel he lei hian an chia adonga chu an chia chu enge kan ti chuan me chia evi chunga hre om na le nau pai na sataka ti puna hre om taka fakhrin ani mipa adamachan vawatan chuan dam chung zonga rim taka thoa thantui far zoi khopa eitur tho chua ani a om zia chu heng an chia hian tawrhna akok ani ti chuan tawrhna bul lo in tan na chu mishing masa sual an tlu ka fanga lo in tan ni in evile adama chunga mai ni lo he khovel hian chu an chia chu kan lo mel hriat ve tareng mai sual fagin tawrhna chuan mishing masa te chunga bul tanin tun thleng hian ring tu thatak tak te chunga po hriat thiam lo tawrhna chuan za angai big chuang lo ring tu thatak tak te chunga thina athleng fowa in mangai ngoi te khan muala an in vuiliama thina awangin fasha mitui tam tak aluanga chen khati dam thailo nat na inatlak buaka chen khatla an hrisel lo ema pian tir atareng pian phunga chen khat an van duaya poisoi lo nia kan hriat naute chenin thina le nat na chuan an chunga khongai na alan tir bik chuang lo tri thalo te alenga ringtu thatak tak dam doi ina en kol ngayin an oma mitam takan thizoi zoya chu mai alanilo khuarel chiat na in ringtu thatak tak te chen na in ati chiat saka an ril runat na bel cha turin chu chiat na chuan an mangai ngoi te alak sak le zela eile bar dap na konga po ringtu van duai chen khat chu an ngei lo chau ani a chen khatin accident an tok tul mi tu emo ringtu te chunga tawrhna lo thleng fo thina wang hian pathian laka lo helin a mangai na hi alo ring hlel ani po in a om lia ta ve ang ma se thilmak deuh mai chu he tawrhna hian lal isua me upo azu abik hau lo nia misual te min tlan turin ti isua le thiam lo na reng nei mi lo mi fellal isua kha crossa atuara taksa rilru tharau tawrhna rap kha tak machonin natak tuara tha ani a cross kaltangin ring tu te tawrhna min chom pui ve in bo chiat na sualin angong chua tawrhna le thina na in athawa tawrhna om to lo na mun wana alon ani kha heti hian zon han siam ta ila ngatinge pathian hian kan chen na atan he khovel himin pesia engwangin nge chatuan na kan chen silo
Bible chuan Psalm som kuana chang soma heti hian asoya kan dam chung kumte chu kum som sari ani a chakna awangin kum som riat po ani theye ni ma sela arei na chu thorim na le lungai na mai ani aral thuaya ke ni po kan thok bo thin ani hiti in a zia chu he khovel torna ram hi kan khual zin na ram mai ani a kan cham hlen na atan pathianin min lo pereng reng lo then khat chu an cham rei dewa then khat ero chu an cham rei lo deu ani mai C.S. Lewisa khovel mi finga chiar ngam lekha buziak to ro pui tak mai chuan heti hian asoya he kan chen na khovela hian kan du min phuruk thei an omlo ani chuan a hril fia na thaber ni alang chu khovel danga cheng tura siam le buat sai kan ni ti in he khovela hian ringtute chuan kan du ber chu tawrhna omlo na lungai na le tra na tlak cham le thina ten min ti boilova tawrhna mangtha hi anilovem ni ma sela tun thleng hian tawrhna chu kan chung ka member zinga pakhat alani ta fan ani hi he khovel hian kan du ber tawrhna laka zalen na hi min pengai don lo chuwang tak chuan kan du hlotlin na mun tur khovel dang van rama chatuana cheng turin he leya hian kan in buat sai mai chau ani churam ro pui tak chu lali suwa point at tawrhna cross kaltangin alo chanta kha he leya kan om chung hian hriat thiam lo tawrhna kan chunga thleng thina wanga kan zona zong hi pathianin min chan vek atum lo then khat chu alo chang po ani ma na ni ma sela mihring te anga in soifia chi pathian ani velo ati sual wang po ni mi lovatuar mi fel zo pange po in a tawrhna chung changa pathian a chua chala ni ma sela pathian ero chu zopa tawrhna chung changa in soifia nekin zopa kha a chua chal le ta zoka mi fel zopa me po pathian ma a chuan atlom ani kha zopa khan ana izong achana a mangai a fa ten an thi sana ama nge po khan nat na shom tak pan chia ve ma se a tawrhna phena a testimony hi aro pui asin zopa bung somli pani changa le changruk benga hriat na mai zongin ka hreto chia ma se tuna zong ka muta che chuwang tak chuan ka intena vutle vai vota thu in ka simta e ti in he thu hi tawrhna rap thak tak ato nuwa zopa thu soi nung ani a tawrhna atangin sim ngai pathian lam hoya arong bol mai turani zia zir chuakin pathian mu fia nan a tawrhna kha a mangchang kai ta zok ani ngai thatu du tak eng tiang takana nge tawrhna in atlak puak che ka hrelo ni ma sela hei ero hi chu thei ngil su poi soi lo lal isu po kha he leya a omlai khan tawrhna ma chon ve asin chu po itan le kata na tuara natak tuarin thina hial achunga athleng ani kha lali suan I tawrhna kha a hrerenga ama nge ina lo paltlang to awangin anat turzia po a hriat thiam pui che asin ichunga tawrhna lo thleng awang khan pathian lakalo helin a mangai na iring hlel po ani theye ni ma sela Bible chuan Johana bungthum chang som paruka heti hian asoya pathian in khovel a mangai ema chuti chuan a fapamal nei chun ape ati sual khovela cheng ini awanga ichunga tawrhna lo thleng mek kha hriat thiam har iti ani theye ni ma selanga ituate mangai na awangin nuam sataka om thei sual na nei lo lal isua kha he khovel suala lo kalin itan le katan crossa natak tuara athidu mai kha hriat thiam har le zual chu avani em eng po ni se eng tik huna emo chuan sang khua alabung pu anga ringtute kan chan a that zo khun alo la thengang sual khovel hi chua sana vanram kan thlenni alo la in her chuak anga chumi huna zet zong sual atlom to anga sualin angong chua tawrhna zong abo to ang hriat thiam lo tawrhna ichunga lo thleng awanga izo na zong te chu pathian ma a chuan alo fi avek to anga I tawrhna awanga ilungai na te kha lom na alo chang to anga
itorna awanga itaruk fo na te aru ka imituit la thin te kha pathianin alo tru fai sak to che anga chatuanin pathian ang chunga thamuang takin kan chol to don ani chu mun vanram kan pan me lai hian irin na kha ti chak deula i chunga torma lo thleng me kha pathian nen kat ne thei ani ti in ne na hlado chamla chap chung point lal isu nung zui hi thut lola zopa ang khan i torna kha mangchang kain pathian mu fi nan le alam hoya arong bol mai tur ini zia zir chuakla he khovel hi iram hlun tur ani lova khovel dang torna om tolo na mun vanram chang tura in buat sai me initi theigil ngai su ang che itorna nasata ka wang khan lom na reng nei lo din muna dingin pathian chunga lom thu soi tur ita cham ani poin a om lo lem lo ve amai ro chu lali suan itan le katan torna om tolo na mun vanram min buat sai sak wang tal hi chuan pathian ne na lom thu soi theigil lo la chu vanram chu chang ngei turin pathian tan inun lo mangje lang che ngai thatu ten kan chunga torma lo thleng me hi pathian nen kat ne theni ti ria a pathiana beiseina nung kan lo nei zel theinan pathianin athu kan soite malsom ro se amen